chang khat atanga chang sarih kan chhiar rual dawn nia, kan zaiin i chhiar rual ang u. Efesi khaw hnena thuchah Efesi khuaa Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, A kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawnvar dahna pasarih zinga vei veia khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te, i thawhrim zia leh i chhel zia te, misual i ngaihtheih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te chu i fiah bawk a, dawthei an ni tih i lo hre tawh a, chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lova. Nimahsela, demna che ka nei a ni. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin, chutichuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh. Chutilo chuan i hnenah ka lo kal anga i sim loh zawngin i khawnvar dahna kha a hmun ata ka sawn ang. Nimahsela, hei hi i thatna chu a ni. Nikola ho thil tih te i huat hi. Chu chu kei pawhin ka haw ve a ni. Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. A hnehtu apiang Pathian Paradise-a nunna thinga mi ka eitir ang a ti e tiin a thu kan chhia Lalpan kan zat a mal min sawmsak rawh se. Amen. Zokhawthar khawtlang huap camping chhawng sawmpariatna follow up vawi khatna sermon thupui atan sim rawh tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Sim rawh tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Thupuan buah hian thil ropui leh mak dangdai zet mai kan hmu a. Thupuan bua Amen tih hi Isua hming sawina a ni a. Amen tih chu aw le, aw le, ka pawm e, i thu ang zel ni rawh se tihna a ni a. Isua hming chu thu awih, aw le, aw le, a pain a tirh a nih phawt chuan thi khawp hialin nangmah leh keimah Min tlan nan Isuain a nun min pe a ni. Pathian hming fek ram rawh se. Lal Isua hi chuan a hming a pu zo. Keini ve hi chu kan hming hi kan pu zo em aw. Aw kei pawh ka hmingah mawi tih tel a, mawipui min tia, mawi min ti lo mai thei a. A ka nu lian lo khawp in ti bawk anga ka hmingah lian a tel a pui in ti a pui lo min ti khawp mai anga mahse kan Lalpa chauh hian a hming a pu zo va keini ho hi chu kan hming kan pu zo lo va keimahni lamah ni lovin min satu lamah zawk khan a lo nia. Hetah hian Pathianin thupuan buah hian bung thupuan hi bung 22 a awm a. Zanina kan zirlai tur hi bung hnih, thupuan bung hnih chang khat atanga chang sarih a ni. Thupuan bung hnih chang khat atanga chang sarih, Efesi khaw hnena thuchah a ni. Kan thiannun intar kan nih laiin chanvo nei viah a, zakzum lutuk chanvo hlen duh ve si kha nia, Bible an chhiar dawn a. Efesi bu khan chhiar dawn a, a khur dawn zak si. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Efika a ti a, kan vaiin Sunday school kal zawng zawng kan nui a. Efesi tih aiah Efika a ti a. Efesi mui chuan ka theihnghilh thei lo ka hre chhuak fo mai a. Efika ni lovin Efesi khaw hnenah Khutsa kan zir dawn a ni. Efesi kan tih veleh keimahni ah inngai zel ila tih hi kan request lo cheu a. Efesi tia hming ka lam veleh mahni hming lo inlam thin ang u. Chutiang anga Pathian thu chu keimahni tana kan inbel, kan in apply chuan kan hlawkpui ang a. Sim tur dik tak kan sim anga sim hming pu tlakin kan rah dawn a lo ni. Lalpa hming fir awm rawh se. Amen. Chuti ni lova Tahan pa ang mai a, Bible hi mawipui i va chhiar taima ve. Ka ei chu vawikhat ka chhiar chhuak a, a tawk. Nang chu ni tin i chhiar a, i van paih em em zingah chhun a tlai a i chhiar a mut dawn a i chhiar leh a, i paih mai mai engzat nge kum khatah i chhiar chhuah min tia Pathian zara dam chuan Kum khatah tlem berah vawi thum ka chhiar chhuak thin a. Mi mikhual kum tluan nih chuanin a awl lo a, chang leh thutthleng sei chang leh khum nuam a chang leh chhuat vawt kan nghak a. Inleng awm chhung chu Bible a chhiar theih si lo a, zingah var hma thawk leh ngai a. Ka phone chhi ten ka chhiar thin a, chang leh phone te ka en a, chang leh torch light tein ka inchhun thin a, ka chhiar thin ka ti a, i paih mai mai. An ziak thar a tih pawh awm si lo, a ngai leh ngai bawk bawk vawi khat ka chhiar ka duh tawk a tia. Zaninah kan sim tura pakhat atana ka beisei em em chu Bible kan chhiar peih lo ta lutuk hi i sim ang u. Kan pian thar hlima Bible chhiar nuam kan tih tehlul ni. Bialnu lehkha chu chhiar paih, bialpa lehkha chu nuam ti, hmangaihte message chu chhiar nuam ti viau. Pathian hmangaih lehkha thawn love letter Pathian lehkha min thawn min hmangaih zia min thawnna Bible hi i chhiar ang u. Kan inthlah dah Bible chhiar kan inthlah dahna hi i sim ang u. Isua min kan sawm a ni. Sim rawh tih a ni zaninah kan thupui chu. Efisi khaw hnenah chauh a ni lo, Zama hnenah chauh a ni lo, Kima hnenah chauh a ni lo, Deborah-i hnenah chauh a ni lo, khawvela ringtu zawng zawng vanram ka kai dawn, lei ben ṭhelh lo khawpa vanram kai nun nei thlamuanna nei tute hnenah Bible chhiar taima leh zual turin leh Bible chhiar min daltu reng reng sim kalsan turin Lalpa'n min sawm thar a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Bible i chhiar paih loh na kha that chhiatna a ni a, sim tawh rawh. Efesi khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh. A kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawn var dahna pasarih zinga vai vaia khan heng thu hi a sawi a ni. Kan Lal Isua ngeiin a sawi a ni a, Patmos thliar karah Johana hi awm a, chaw pawh ei lo, alu ei chak pawn awm lo, arsa ei chak pawn awm lo, vawksa pawh awm lo, Tuk leh zan Patmos thliar kara awm chhung hian khawizu leh khaukhawp a ei. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Mi ringtu dik tak a taksa ngaih a Lalpa thu awi a Thlarau Thianghlim kaihhruai a awm ta reng reng an duh duh an ei in ngai lova Lalpa pek chauh an ei in thin. Hallelujah! Duh duh ei chi i nih chuan i ngaihtuah chiang la sim vat rawh. Efesi khua tirhkoh te hnenah khan Pathianin sim turin thu a pe tlat. Efesi bung Efesi hi thupuan bung hniah hian chang khat atang chang sarih a lo khat tlat mai a. Kohhran pasarih zinga kohhran hmasa ber chu Efesi khua hi a ni. Thupuan bung nih chang khatah te hian an ziak leh a, i thil tih te, ringtu kan nih avanga kan thil tih te, kan thawhrim zia te, kan chhel zia te, misual kan ngaih theih loh zia te Lalpan a hria. Hallelujah! Tu in maw hria? Kan awm dan hi tu nge min hre chiang ber? Kan Lalpa min hre chiang ber. Lalpa hming fak ram rawh se. Kan mihringpui te chuan kan chet chhiatna ringawt an hria. Nichinah Kima leh Zavan te sawmin an puang a, min ti chak thar khawp mai. Aizawlah ka hawsan tawh dawn cheu mi aw ka tia ka uran lah chuan hun min pe si a. Mahse te sawmani in puang a, u motor nge ka phone ang ka lo tih riau riau laiin Kima leh Zavan te sawmin in puang leh a, aw la rem lo ni maw lawm chin an ngai ni hi ka ti nia. Ka tan chuan zo khaw tar hi vui khuh tam lutuk hei ka tar mit a mim zung zung a ka mit a effect lo nichin pawh rawn chip lutuk a ka vai lam hi. Chang chuan Aizawl a kan inah hahdam taka mut siai siai a ka pulpit te kha ka ngai a ka thutthleng sei te ka bible lian pulpit bible te. Ka nu deng ka nuam ve sin Pathian zarah Pathian thu hi ka awi em a, Pathianin min duat. Pathian hming fak ram rawh se. Pathian thu awi ve rawh, Pathian thu awi loh tirtu che kha sim san daih rawh. Pathian thu awi la Pathianin a duat ve ang che. Hallelujah. Thupuan bung hnih chang nih ah i thil tih te, i thawhrim zia te, i chhel zia te, misual kan ngaih theih loh zia te, tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te lem chang te chu fiah bawk a, tu thei an ni tih kan lo hre tawh bawk a, chhelna kan nei bawk a ni. Hallelujah! I tinhna kan thawk a, kan kem char char a, kar a homework kan inpe a, kan sim chuang lo, kan beidawng chuang lo. Lalpan chhelna in min thuam. Hallelujah! A va ropui tak em! Chhelna i nei bawk a. Ringtu hnung tawlh thin daitu te nge chhelna nei lo, ti chang chang paih lo, sim paih lo mi thatchhia te hi an tlu thin. Lalpan hriat feh tir cheu rawh se. Chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a. Hallelujah! Lalpa hming avangin nia kan tawrh, kan harsat, kan retheih zawng zawng te hi Lal Isua vang a nih chuan he leiah rethei mah ila van khawpuiah kan la nuam dawn, lawm an awm dawn bawk si a. He leia kan rethei nei he leiah bawk Lalpan malsawmna a chantir zel dawn. Lalpa hming fek nawm rawh se. A thlawn lo. He leia kan tuarna, Isua vanga kan tuarna hi vanah chauh ni lo, he leiah la la hian a nu emaw a pa emaw kalsan, a in leh lo kalsan, Isua vanga kalsan, Isua vanga kan sim san hi Rah duhawm tak he leiah Lalpan min pe dawn. Pathian min fkem rawh se. Amen. I taksa ngeiin sual kalsan la sim rawh. Zuk hmawm ruih lo pawh kalsan rawh sim rawh. Zing thawh tlai te sim la, mut tlai lutuk te sim la, thatchhiat te sim la. Lalpa in i mamawh phone a piang che. Hallelujah. Keini chuan phone min pe hmasa se thu kan awi ang kan tia Pathian in ka thu awi hmasa se mal ka sawm ang a ti. Chuvangin i sim mai ang u. Kan thu ai chuan Lalpa thu a chak zawk a, keini aiin Pathian a hausa zawk bawk si a. Lalpa hming fak ram rawh se. Keiniin keimahni phone te pawh thlatin balance kan thun thei tawk tawk laiin thenkhat te pawh chuan thun thei lo va, an sim a thi tep alawm kum chanve lai balance an thun thei lo. Pathian chuan khawvel pumpui a nei. Pathian chu hausa a sim. Hallelujah. Kan ngaihdan fahrah te te hi i simsan ang u. Chhuan lam te i siam lo ang u zahthlak lutuk. Lalpan thu i awih lo em mai khawi maw i thu awih lohna i zu no dawmna i kut ding lam kha kan paih thla ang e tih se kut a bung daih dawnin zo chu ni dir mai. I kuva khawr fo na i kut tang zawng chu kan ti bur anga tih chu i zo der a ni mai. Lu thak hian a pawhin i dawn, ha nawn a pawhin, hnap khir kherna pawhin nei tawh dawn lo. Chaw barna pawh kan nei tawh dawn lo. Sim ang u. Mi nun en lovin mahni nunah hian i sim ang u. Zing tho tlai thin kan nih chuan chu thawh tlaina chu i sim ang u. Lalpa thu kan awih tihna lo ni. Lalpa hming fak ram rawh se. I tuar tawh a va ropui em? I chau si lo va. Lei danah chau thin mah ila, thlarau lam danah chuan kan chak, kan chau lo. Hallelujah. Pathian thu hi awih tam ila, Isua vangin tuar ila, Isua vangin sim ila maw? Lei danah chau angin lang mah ila, thlarau lam danah kan chak. Testimony kan hmu thin. Hallelujah. Thupuan bung nih chang lina ah ni mahsela ka va duh em? Demna che ka nei a ni. Eng kawngah chuan nge min dem tak le? Ni mahsela ti tlat. A hma zawng zawng ni mahsela awm hma kha chu a hlimawm vek. A eng chi hlir a sawi. Mahse ni mahsela tih hnu khan eng nge rawn ziah zawm a van tui tang lo em? Demna che ka nei. Kima, Pathianin demna che nei. Deborah, Pathianin demna che min nei a nih chu. Kawma dah i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin Lalpan hriat fiah tir cheu rawh se. First love kan bansan min ti. Keimahnia chuan vanram ka kai dawn. Tuk leh zan kan inkhawm, nitin kan inkhawm, kan la kem chhawng sawmpariatna kan kem mek kan ti ni maithei. Hmangaihna hmasa kan bansan. Enge hmangaihna hmasa? Zawng zawnga Lalpa kan hmangaihna kha kan lo bansan daih a. Harsat mang an chauhin kan mamawh a, phone min leisak a, pawisa min pe turin Lalpa kan duh a. Lenpui atan kan lo duh lo, hmangaihna hmasa kan bansan vang. Lalpan hrefiah tir cheu rawh se. Bible te hi i chhiar nasa ang u. Chuvangin kan sim tur hmasa ber chu kan tawngtai tlem lutuk hi i sim ang u. Mamawh neih chauhah ni lovin Lalpa fa kan nih avang hian ni khatah a tlem berah Daniel angin vawi thum i tawngtai ang u. Zing thawh chaw ei mawt dawn a ni lo. A hran ngat hian i tawngtai ang u. Kan ringtu pawh i tan rawngbawltu tanah te i tawngtai ang u. Tawngtai sak ta nei lo tanah te, piangthar rih lo tanah te i tawngtai ang u. Pahnihnaah Bible chhiar kan thatchhe ta lutuk te pawh hi i sim ang u. Chuvangin pawimawh hmasa ber chu Bible chhiar kan thatchhiatna kha sim ila, pahnihnaah kan tawngtai tlem ta lutuk hi i sim bawk ang u. A huhova tawngtai chu kan taima, mi mal nunah hian mittui tla khawpin tawngtai rawh. I tawngtai lo nih chuan ringtu i tawng tam dawn. Chu chu ni tawp mai. Mi tawng tam in tawngtai na hun an nei tlem. I hmangaihna hmasak ber kha zo a, i ban tak avangin tih che chu ka ring. Bible hi a ri in chhiar ula tawngtai leh rawh u. Testimony chu Lalpan a pe em em ang cheu. Hallelujah. Ringtu in testimony kan nei lo nih chuan Bible kan chhiar tak tak lo va kan tawngtai tak tak lo tihna a ni mai. I hrefiang u hei hi. Phone kan online chuan message thar a lo lut. Thlarau danah Bible chhiarin tawngtaiin online rawh. Lalpan testimony thar message thar a piang che. Hallelujah. Chumi daltu chu simsan mai rawh. Ui awm lo em mai. Changana chuti chuan i tluksan tak chu hre reng la. Kan tluksan tak duh man an hre lo. Pathian nen kan inkar a ni. Pathian nen kan inkar hla kan sak tuina te kha khawiah nge an awm tak? Bible kan chhiar tuina te kha khawiah nge an awm tak? Kan tawngtai tuina te kha khawiah nge an awm tak? Lalpa duhzawng tih kan chakna te. Kan tawngtai rin te a ria Bible kan chhiah zawng zawng sual kan kalsanna zawng zawng hmangaihna hmasa kha khawiah nge an awm tak? Nangmah awm vek ni mahse ni hmang chhuak tawh lo mawle. Hmang leh rawh. I tluksan tak chu hre reng la a ziak zawm leh simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh. Kan pian thar tira thlu thei tawh lo ang tura kan inngaih thlarau hlimna kha Haw u, i nei thar leh ang u. Sum pai a lei theih ni lo. Lalpa thu kan awi chuan chu chhandam hlimna chu Lalpa'n min pe leh dawn a ni. Lalpa hming hriat ang rawh se. Davida khan a taksa ngeiin Pathian a ui rehsan a, mi nupui a neihsak a, sualna nei lo a fapa a chan bawk a. Mahse, Davida khan Lalpa ka sual hlei nem a ti lo va, Lalpa ka sual a ni, sakhi lui te tui a chak a thaw huam huam ang hian ka nunna in Lalpa a ngai a ni. Aw Lalpa, chhandam hlimna kha min pe leh rawh. Davida hian a awih re tual a that tih hi zep lo. Lalpa'n i sual a ni tihna hmunah khan Amen a ti ngam tlat. Hallelujah! I sim ang u, i Amen ngam ve ang u. Davida ngaidamtu Pathian khan a ngaidam ang che. Davida hi Pathianin ka rilru ang pu a ti a nih chuan Pathian chu tual that rilru em ni? Ni lo ve! Uire rilru em ni? Ni lo ve! Davida chu ka rilru ang pu mi a tihna lai tak chu sual tih a dawnna hmunah sual nihna kha pha miah lovin, zep miah lovin Lalpa hmaah a inbuang. Lalpa in i sual a ni a tihna hmunah a Amen ngam tlat kha nun kha Pathianin a ngaisang a, ka rilru ang pu mi a ti. Lalpa hming fakin a mual se. A ropui a nia aw. A tira i thil tih te kha ti leh rawh. Bible chhiar tha leh rawh. Zanin atangin chhiar ker ker rawh ni khatah bung nga pawh chhiar rawh ni khatah changli nga pawh chhiar rawh bung khat pawh chhiar rawh. Nitin a riku taka i chhiar chuan kum a lo vei chuan i chhiar chhuak ang a, i chhiar Bible hmangin Lalpan a chhiar let ang che nga, Lalpa duhzawng i tih ang a, Lalpa huat zawng i kalsan ang a, sim hming pu tlakin i rah dawn. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Tluksan tak kha hre reng ang u, Pathian hla sak tam te kha. Heti ni lova kei che ka chuan thlarang chuan tih a hau lutuk hau lutuk. Lalpan kan tluksan ti leh turin chance min pe. Hallelujah. Amen. A ropui Pathian chu tha mihring chuan a tawk a tawk kan ti a, Pathian chuan ei. Bul tan min phal leh Pathian min fun ang rawh se. Chuti lo chuan a tih ziak zawm leh i hnenah ka lo kal ang a, i sim loh zawngin i khawn var dahna kha a hmun ata ka sawn. Pathianin chhandam kan nihna i la thei lo ni mahsela chhandam hlimna erawh chu ringtuin taksa ngei Lalpa duh lo zawng kan tia sim tur kan sim loh chiah hian Chhandam hlimna hi hlim lohna in a chang thei. I sim thuai ang u. Lalpan a khawn var a sawn sak hma che hian sim thuai rawh. Thusawi leh testimony kawng engkimah inkhawm i nghahhlelhna te pawh kha ni thar leh ang che. Hallelujah. Nimahsela, hei hi i thatna chu a ni. Nikola ho thil tih te i huat hi chu chu kei pawhin ka haw ve a ni. Nikola ho a tih hi midang a ni lo. Ringtu inthlah dah, inkhawm peih lo, inkhawm aia Bethel ngaina, mahni chhungkua aia mahni nawmchenna in leh hmun nuam ti tlat, mahni na ei in peih lova nuam ti tlat, dawr a ei tlat. Chapo, mahni chhungkua aia midang ngaihsak zawk, mahni mihringpui aia vawk leh ar leh ran zawhte hmangaih zawk tlat, chu zia chu Nikola zia a ni. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Chutiang mi chu haw turin Lalpan nang leh kei hi min ko. Chang tawp berah Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. Kohhran ho a tih hi Presbyterian, Salvation, Wesleyan, Methodist, Baptist, Seventh Day, Roman Catholic a sawina a ni lo. He khawvel mihring ni mai la Isua thisen avangin Lalpa'n a hrana a koh te kan ni a, keini ho ringtu kan za vai hian Kohhran te kan lo ni, Lalpa'n min lo ko hrang a ni. Lalpa min fek ang rawh se. Amen. A hnehtu apiang Pathian paradis hian nunna thing a mi kha ei tir ang a ti e ti. Boxing lampang ni lo, Joshua Van leh Taira kha an inhnek a maw? Tunge hnek hnek zawk ka la hre lo. Ka tawngtai sak ve mawlh mawlh a. Joshua Van anga khingpui hneh lampang ni lovin Nangmah a that chhiatna te, sual tih duhna, phun chiahna te, hmelma neih chakna tlat te, devotion pelh chakna te, Bible chhiar aia phone a inpaihna te, tawngtai aia tawng tam zawng zawng te, thu awih mai aia thu awih lohna te, hmel hratna, that chhiatna zawng zawng kha sim rawh. Chung zawng zawng chu. Hneh theihna Isua nun Lalpan min pe a ni. An hnehtu apiang Pathian Paradis-a nunna thinga mi ka eitir ang. Hallelujah! Chuvangin vanah chauh ni lo he leiah hian vanram hi kan pawt thla thei a ni tih hriain sim tur i sim ang u. Sim rawh! Lalpan a thu kan za tan mal min sawm chak rawh se. Amen.